an hlo chuak Chelsea coach Rosener chuan mason kan du'a kan tumram thlen kan tum tak tak ani chuan minute som ko chung thatha lo kan khela tula Rosener chuan soi chun zombin kalom lo na em chu football moi tak pho chuak si a hetianga kan top thei hi ni ti in asoya point thum lo tur kan ni lain voi ni in thla da wangin point ni kan hlowa Leeds kha point kan pe ni ti in Rosener chuan Chelsea tan match som a khel thing ta a goal som pathum a chhuah to awangin in siam that amamo ti hei hian chiang takin atar lang ani thole ni zanlai ni lai ni jing lampang a hian West Ham United le Manchester United anin machona mun ni London Stadium West Ham United khelmol ni in goalkeeper tonsiat nai pahni in lan na ani referee hi Simon Hooper ni in hein khela hian Thomas Sosek chuan minute somngana goal khungin injury time a goal khung thei tak mai Benjamin Sesko chuan minute som ko